Zaninah Gospel Music Ministry te channel kaltlanga Pathian thuchah sawi leh theihna hun tha tak mai Pathianin min siamsak avang hian lawmawm hlein ka hria a. He programme Lo ngaithlatu zawng zawng te thinlung leh tih tak zeta min lo hmanpui turin a tharin kan sawm leh duh cheu a ni. Pathian thu thianghlim chhiarin ngaithla chhunzawm nghal ila. Psalm 79a chang khat atanga chang thum Psalm 79a chang khat atanga chang thum Pathian thui ngaithla ang. Aw Pathian, hnam tin i rohchanah hian an lut a, i biakinn thianghlim hi an ti bawlhhlawh a, Jerusalem hi lungchim khawmah an siam ta thluah a, i chhiahhlawh te ruang chu chungleng sava te chaw an pe a, I mi thianghlimte sa chu ramsa te an pe a, an thisen chu Jerusalem velah hian tui angin an leih bua a, anmahni phumtu tur lah tumah an awm si lo. Zawlnei Isaia bung 60 chang 12 Zawlnei Isaia bung 60 chang 12. I rawngbâwl duh lo hnam leh ram chu an boral dawn si a, ani chung hnamte chu tihchhiat hlovin an awm ang. Chanchin Ṭha Mathaia ziak bung 23 chang 37 aṭanga 39. Chanchin Ṭha Mathai ziak bung 23, chang 37 aṭanga 39. Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlnei ho thattu, i hnena an rawn tirhte lung a lo deng hlumtu, arpuiin a note a thla hnuaia awp khawm angin, i fate vawi engzat nge awp khawm ka tum kha, nimahsela in duh si lo. Enteh u, in in chu a ruak a hnutchhiah chuin a awm ta. Ka hrilh a che u, Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se in tih hma loh chuan tuna chinah mi hmu leh dawn tawh lo a nih hi, a ti a. Chanchin Tha Luka ziak bung 19 chang 41 atanga 44. Chanchin Tha Luka ziak bung 19 chang 41 atanga 44. Tin, a thlen dawn ruaiin khua chu a hmu ta a, a ṭah chhan a. Aw nang lul hian tun chhung hian thlamuanna tur thu hi lo hre teh hram la. Nimahsela tunah zawng i hmuh loh nan a inthup tawh si a. I ralten i velin lei kulh an siam anga an hual ang chia. I velin chhuah theih lovin an awm chhan ang chia. I chhunga i fanaute nangmah nen leiah an paih vak ang che. I chhunga lungin tiang reng reng an zuah lo vang. An fan lai che i hriat loh avangin chutiang ni te chu i chungah a lo la thleng ang, tiin Lalpana thu thianghlim kan chhiar te a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Pathian hmaah kunin i tawngtai ang u. Lalpa hun tha leh hun lawmawm tak min pe a. I chhiahhlawh Joela chuan hei hnam zingah puang ula, indona buatsaih ula, mi chakte chawk tho ula, indo mite lo hnai sela, in lei lehna hmawr zumte khan daiah chher ula, in thei kungah chhumna te feiah chher rawh u. Chutichuan mi chak lo pawhin ka chak a ni ti rawh se, a ti a. Lalpa khawvel awm dan te leh khawvel inbuk tawn dan te kan thlir hian Lalpa tun hi nangmah ah ka chak a ni kan tih hun niin kan hria. Zainah hian Lalpa kan Pathian i thil tih theihna leh i ropuina hi a thar in min hmuh tir la. I thuchah kan sawi tur te ngaithlatu te zawng zawng thinlungah i ram lo thleng sela. Nangin i thil tih theih zia an hnenah hriat tir la, Lalpa dam lo an nih pawhin nangin ti dam la, Thlarau lam nuna harsatna nei an nih pawhin nangin i thil tih theih zia hmuh tirin an harsatna i phelh kan duh an tan kan tawngtai e. Tichuan Lalpa kan Pathian, nangmah rin hi a hlawk ber a, Nangmah nen hian engkim a nuam a, A zalen a ni tih hi a thar i min hriat nawn tir leh ang che. Zainah hian i thuchah kan sawi tur te hmang hian Thlarau Thianghlimin a thar i min pawl leh ang che. Heng te hi kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Zainah hian Pathian thuchah kan ngaihtuah ho atana thupui kan thlan chu Thlarau Thianghlim fan lai ni tih thupui hmangin Pathian thuchah kan ngaihtuah ho dawn a ni. Hei thil reng reng hian ri ruang a nei thin a, intar lan dan a awm thin a, chumai chu ni lova zia rang engkim mai hian a nei vek mai a. Tunah te pawh hian harsatna kan chunga lo thleng te, khawvel ina kan hma bak kan thlir mek te pawh hian zia rang a nei a, lan dan a nei a, hmel hmang a nei a, beisei dan kan nei thin a ni. Chutiang chiah chuan Bible-a Lal Isua thusawi te pawh hian zia rang a nei a, awmzia chutiang ang a nei vek chu a nih avangin Lal Isua'n Bible-a a tehkhin thu a sawi reng reng te hi Lal Isua'n hnam pum tana a sawi te, Chhungkaw tana a sawi te, ram tana a sawi te, mimal nun tana a sawi te leh a zirtir amah zuitute tana a sawi thil tam tak te a ni a. Tehkhin thu ni mah sela, Lal Isua'n a tak ngei a lo thleng dawn a ni tih lantirna atana a lo hmang thin. Chutiang chiah chuan Lal Isua'n Palestina ram dung leh vang a fang a, Galili ram dung leh vang a fang a, damlo te a ti dam a, phar ten lo a thianghlim a, khawpal te an lo dam leh a, ramhuai zawl ten ngai an lo awh leh a, mithi te pawh kaihthawhin an awm a. Palestina ram dung leh vang fanga rawng a bawl lai khan Jerusalem khawpuiah pawh hian Lal Isua han kal ve thin a. Nimahsela Jerusalem khawpui hian Lal Isua'n min fang ve thin a ni tih reng reng hi Jerusalem khawpui hian zu hre hauh a lo va mawle. Unautu Zainah hian ka ngaihtuahna thil tam tak a lo lut a, Jerusalem khawpui hian Lal Isua an va ngaihsak lo em? Jerusalem khawpui hian Lal Isua hnathawh hi an va han hre lo em? Lal Isua'n Palestina ram a fang thin. Damlo tam tak a ti dam a, an zui dul dul a. Nimahse, Jerusalem khawpui a han kal ve pawh khan, Jerusalem mite khan Jerusalem-ah Lal Isua a lo kal ve thin a ni tih reng reng kha an lo hre hauh lo a nih chu mawle. Hetiang hian vawiin niah hian Lal Isua'n min fang thin a ni tih hre lo ringtu leh Lal Isua'n Thlarau Thianghlimin chhungkua hi min fang thin a ni tih hre lo chhungkua hi kan ramah hian chhungkaw engzah nge awm ang le? Kan hre lo a kan hai palh a nih chuan unaute u a pawi ngawtin ka ring a ni. Zainah hian ngaihtuah chiang nawn leh teh ang. Jerusalem-in Lal Isua aw an hre lo va, Jerusalem-in Lal Isua a fang ve thin a ni tih an hriat lohna kha zainah hian kan la sawi leh tur a ni a, ngaihnawm titu tanah chuan a ngaihnawm fe in ka ring. Thlarau Thianghlimin min fang thin a, thuchah min hnutchhiah thin. He keimah mimal nun pawh hi min fang thin a, Thlarau Thianghlim chuan ka sual zia te, ka chung pik zia te, fel ka nih thu ah te, sual thu ah te thiam loh min chan tir a, Krista min ngaihtir thin a. Chu Thlarau Thianghlim fan na chang ve ngai lo ringtu te pawh chu kan la awm thei awm e a. Hei tunlai khawvelah phei chuan han sawi lah a lehzualin Harsatna kan tawk a, kan sawi tam khawp mai. Biakinn dar a rik loh avangin inthlah dahna te, mahnia kan tual zal nun leh thil engkim mai hi a zalen ta emaw tih mai tur a ni a. A khawi emaw laiah chuan rawngbawltu tha pui pui te pawh hian sual lo dai ta khut khut te pawh kan awm ta a ni awm e a. Chutiang te pawh chu rilru tina fe fe hi hemi hun chhung rei lo te ah pawh hian hmuh tur a awm ta tlat mai. Hetiang thil te khan ngaihtuah vang vang hian Thlarau Thianghlim hian kan nun hi a fang thin lo vem mi aw tih mai tur a ni tlat mai. Thlarau Thianghlimin min fang thin a ni tih hre duh lo lui ngat te hnenah Pathian thlamuanna thuchah sawi hi a har em em ringawt mai a ni. Zanah hian kan chhungkua hi Thlarau Thianghlimin min fang thin em? Thlarau Thianghlim thil tih theihna kan dawng thin em? Lal Isua aw kan hre thin em tih hi Zaina hian ngaihtuah chhian a pawimawh khawp mai. Nge inkhawm a awm lo avanga nun inthlah dah a mut nilen thak ringawt em mi? Bible pawh chhiar lo, tawngtai pawh nei chuang lova zalen ta viau a inngaihna kha rawng a pawltu tam tak leh Rawngbawltu chhungkua tam takah hian sual hian kan maichah min nam thluksak a ni tawh em? Vawinia hian Nehemia'n engtin nge tih? Jerusalem-ah a mite chan chau takin an awm a. Chutih lai chuan Nehemia chu lalno hlantu a ni a. Nimahsela, Nehemia'n Jerusalem-ah a mite chan chau taka an awm a ni tih a hriat khan, Nehemia'n awm ngaihna a hre lo, a thu chawt mai a, a tap tlawk a tlawk mai a ni. Nehemia chuan engtin nge tih kha Jerusalem-ah tawi zawkin sawi mai ang. Jerusalem-ah chuan Jerusalem siam tha turin an han kal ta a. Chuta Nehemia tawngkam ropui tak mai chu, Ho sawi chhiat kan awm tawh lohna turin Jerusalem kulh hi i din thar leng u ti. Lalpa kan biakna maicham hi din thar a hun leh ta. Lalpa hriatna maicham hi din thar a hun leh ta. Sualin min nam khu rei leh ta. Chuvangin China hian ringtute kan harh a ngai a ni. Chumi tur chuan Thlarau Thianghlim hian min fan a ngai tlat mai. Zawlei Saibung sawmruk chang khat leh chang 12ah kan hmuhah chuan i rawngbawl duh lo hnam leh ram chu an boral dawn si a, a chiang tir a u. Lalpa rawngbawl duh lo hnam leh ram hi chu an boral zat zat a, Pathian thutiam hi vawikhat mah a la do ve ngai lo. Pathian thu awi lo ram leh hnam an boral dan te, ram pum leh hnam pum anga an chhiat dan te, chhungkua anga an chhiat dan te sawi tur tam tak kan hriat ka ring. Pathian thu awi loh pawizia hi chu keimahni nun theuhah pawh hian kan hriat ka ring. Thenkhatah chuan inchhir sawt tawh si lo, biangah mittui nena Mittui luang zawi zawi a inchhir a, nimahsela kan thil lo tih sual tawh avanga he kan nun hliam dam zo tawh si lo hi a va han tam teh lul em. I rawng bawl duh lo hnam leh ram chhun boral dawn. Unautu, Zaina hian a pawimawh lutuk. Lal Isua koh ei zawh loh leh Lal Isua auh ei zawh loh chhungkua Lal Isua ko ei zawh loh ram leh hnam khawtlang mimal nun ringtu rawngbawltu kan ni ang tih hi zanah hian a hlauhawm hle in ka hria. He Jerusalem khawpui chan ang hi kan chang ve mai palang tih hi hlauhawm tak a ni. Krista hre duh lo te an ral zel. Chhungkuangah pawh ni se, ram leh khawtlangah ringtu pawh ni sela, tun hunah ngei pawh hian chu chu Kan ramah hian ringtute kan dinhmun mek leh kan nih dan a ni em aw tih hi ka thlirna pakhat chu a ni ve tlat. A chhan chu maw kan buai em em mai ni, kan buai em em mai ni. Pathian avangin buai hman lo kan inti a, keimahni tisa duh zawng leh keimahni nawmna turah chuan kan tlan leh puat puat a engmah kan hlau chuang lo. Pathian aia kan buaipui nasat lutuk te hian tuarna min thlen thin a, buaina leh manganna min thlen zawk a ni lo maw? Pathian i buaipui lo lutuk avang khan i buai zawk a ni lo maw? Krista hi buaipui la kan buai lo zawk asin. Pathian aia khawvel kan buaipui hian kan buai tulh tulh zawk nia mawle. Mahse keini chuan Pathian buaipui hman lo kan inti. Lal Isuan min kalsan mai ang tih hi a va hlauhawm em? Thuhriltu bung thum chang khat atanga chang kua kan hmuah khan Thuhriltua kan hmuah chuan Thuhriltu chuan engkim tan hun ruat a awm a, van hnuai thil zawng zawng tan hun remchang a awm a ti. Engkim mai hian hun a nei vek. Engkim mai hian hun bik an nei vek. Nang leh kei pawh hian thih hun kan la nei dawn. Nang leh kei pawh hian ral hun kan la nei dawn. He Covid avang hian thi kher lo mah la, motor accident avang pawn i thi thei, tui lian avang pawn i thi thei, kang mei avang pawn i thi thei. Engkim avang hian kan tawp thei vek, hun bi kan nei vek. Ani leh unautu, Zaina hian tun hun hi eng hun nge ni tawh a kan hriat. Kan chhungkaw tan hian tun hun hi eng hun nge nia kan hriat? Keima tan hian eng hun nge nia ka hriat? A pawimawh hlein ka hria. Chhungkaw tana hun tha Lal Isuan min hawn sak te pawh hi ni mai lo maw? Eizawnna avangin kan buai em em a, kan tul em em a, chhungkua pawh kan inhmu kim hlei thei lo va. Chhungkua pawh chhungin khawm pawh kan hmang kim hlei thei lo va. Eizawnna avangin sumdawnna avang ten kan buai a, sumdawn kha a chhia ka tihna lam a ni lo. Mahse buaipui hmasak tur kan buaipui lo va, hmasa lo tur a hmasak thin avang hian kan buai a. Mahse tunah hian eng emaw chen khawvelin harsatna kan tawk a, helai tak hi chhungkua Lalpan min kohna a ni mai lo maw? Nova hnenah Nova, tisa zawng zawng tawpna hi ka thlen dawn a ni. I tan far thingin lawng tuk rawh a ti a, chhungkaw lawng tuk hun a ni mai lo maw tun hun hi? Han thlir chiang leh teh le. Chhungkua ina Pathian ṭih hun a ni mai lo maw? Khawvel hian enge a hma bak zel dawn kan hre pha hauh si lo. Pathian aw hre tura hun pawimawh ni te hian ka hria. Mahse chutih mek lai chuan Pathian hriat lohna lamah hian kan la peng zel ni chuan a lang tlat. Manganna te pawh hi a lo thleng a, a tirah chuan kan an mang ang viau a, a rei telh telh a, kan thlamuang telh telh a, manganna te hian min awi thlamuang thei deuh reuh nia mawle. Chutiang ang chu tunah hian kan hun tawn mek hi niin a lang tlat a ni. A chhan chu tun hunah pawh hian kan hria, khawvelin a kan hun tawn mekah hian kan hre vek mai a, a chhan chu kan thenawm khawvengah boral an awm a, kan u leh naute boral an awm a, kan hmangaih te kiangah pawh kan awm thei lo, engvang nge? Thla liam kan chak ngawih ngawih, an ruang chungah ṭa kan chak ngawih ngawih te ruang chungah pawh kan ṭap thei lo. Unautu, khawvel hi han thlir teh u. Khawvel hi thlir tlak a awm tawh lo vem mi tih mai tur khawp hian hmangaihte thenna a lo awm ta. Hmangaihte thenna dar a lo ri mek a nih hi mawle. Heti lai hian Lal Isua'n min fang reng a nia aw. Thlarau Thianghlimin min fang reng a nia aw. Isua aw hi i lo hre lo palh hlauh ang e. Hei hi pawimawh lai tak chu a ni. Lal Isuan he kan hun harsa hi a chuh ve ni lo maw aw ka ti. A chhan chu a tan hun kan pe thei lo va, a tan hian kan ral thei lo va, a tan hian kan insawr tui thei lo va. He hun hi Lal Isuan a chuh ve ni mai lo maw aw ka ti. Nimahsela chutih mek lai chuan keimahni tulna ah ringawt erawh chuan kan rilru chu a la awm ni te hian ka hria a, harh a hun tak zet. Chhungkaw tan hun tha ni. Samuela pakhatna bung 11 chang 14 ah chuan, Haw u Gilgala i kal ang u khai, Chutah chuan ram chu i din thar leh ang u, Lal Saula'n a ti a ni Israel mite hnenah khan. A chhan chu Lal Saula khan Gilgal a kal a tih lehna chhan chu Gilgal chu serh an tan thar lehna hmun a ni a, an intihchak lehna hmun a ni a, Kha hmunah khan i kal leh ang u hmiang tiin Israel mite kha hmelma an beih dawnah intichak leh turin Lalsawla khan a ti a ni. Zainah pawh hian hmelma ten min hneh a, maicham Lalpa tana kan hun te, Pathian kan biakna leh kan ṭihna zozai te kha khawiah nge a awm zawh tak? Zainah hian unaute u, intichak thar leh turin Gilgal-ah serhtan thar leh a ngai niin a lang a. Thlarau Thianghlima kan intihchak thar leh a lo ngai ta a. Hmelma kan hneh lehna turin, sual kan hneh lehna turin chhungkua indin thar hun a ni a, ram indin thar hun a ni a, kohhran indin thar hun a ni a, ringtute hian Thlarauah kan intin thar leh hun Lal Isuan tun hun hi min pe a ni lo maw ka ti a ni. Zaiah hian he thil hi ngaihtuah chian a ngai hle in ka hria. A chhan chu engmah hi a him tawh lo. Kan chhungkua te pawh hian a rukin hmelma kan lo nei reng mai thei a si tih te hi ka rilru a awm chu ni. A chhan chu. Zan kan han mu a, tui taka kan mut lai te hian kan hmelma te hian min hal hlum te hian lo chak tlat mai ang a. Chhungkua hi chutiang tur te chuan kan inpei em aw? Chhungkua hi chutiang tur chuan kan inbuatsaih em aw tih hi Zaiah hian ka rilru a awm lian pakhat tak chu a ni. Chhungkua te pawh hi a thlamuan thlak loh. Kan ram han en ila, chhungkua in a harsatna chi hrang hrang kan tawh dan hi a nasain a rapthlak tawh lutuk tlat mai a ni. Heng te ni vang hian zan inah hian chhungkua hi Lalpa tana inbuatsaih a van hun em? Pathian tana inti harh la, inti chak thar leh hi a van hun em? Kan tana tun hun hi kan hmang tangkai lo a nih chuan hmelma pa hian min hneh zel ang a, hmelma pa hian min vawhlum zel dawn a ni tih hi a chiang ngawih ngawih ringawt mai a ni. Chuvangin zan inah hian chhungkua pawh hi Reiloteah mang puk puk thei dinhmunah kan ding mek. Sual hian tawk chin a nei lo. Sual hian duh tawk chin a nei lo. Sual hi a duh dan danin a che a, a duh lam hawi hawiin sual hi a che a ni ringawt mai a ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim fan lai ni kan hriat a van pawimawh em? Chanchin Tha Mathaia bung 23 chang 37 atanga 34 khan Jerusalem in Isua an hai a, Isua kohna an ngaithla duh lo. Aw Jerusalem zawlnei ho thattu, i hnena an tirhte lung a lo deng hlumtu, arpuiin a note thla hnuaia awpkhawm a tum angin vawi eng zat nge awpkhawm ka tum tawh? Nimahsela in duh si lo va ti. Jerusalem khawpui hian Lal Isua an duh lo va, Lal Isua an hnawl a, Lal Isua aw engah mah an ngai duh lo va, Lal Isua aw engah mah an ngaih duh lohna rah kha Jerusalem khawpuiah hian a takin a lo thleng ta a ni. A rapthlak asin. Arpuiin a note a thla hnuaia awpkhawm a tum angin vawi tam tak awpkhawm ka tum tawh cheu, in duh lo. Chuvangin Lalpa hming a lo kal chu fak in awm rawh se, in ti leh hma loh chuan min hmu leh tawh lo vang, a ti a ni, Lal Isuan. Lal Isuan a ṭah chhan leh Jerusalem khawpui a sawi chhan ang takin Jerusalem khawpui khan chhiatna a tawng ta a ni. Jerusalem khawpui hi Nebuchadnezzar-a khan BC 586 ah Solomona'n Temple a lo din tawh kha a ti chhe vek mai a. Saltang kir leh Ezra leh Zerubbabel-a te khan Solomona'n Temple a lo dinna ngaiah chiah khan Temple an din leh a. BC 516 ah a ni. Tichuan chu temple chu kum 420 chhung a ding leh a. Chu temple an din thar leh kum 420 chhung a din leh chhung khan he temple hian chanchin ngaihnawm tak tak a nei a. Chungte chu Kan sawi vek seng lo vang a, Temple an din thar leh kum 420 a din chhung khan Alexander the Great a, Alexander Ropuia kan tiin Judai ram a run chanchin te, Ptolemai lalram a lo din chhuah dan te, Syria lal Antiochus pathumna in Aigupta lal pangana Epiphanes-a Penian indona a hneh avanga Jerusalem chu Syria ho thu thu a a lo awm dan chanchin ngaihnawm tak tak te sawi tur tam tak a awm kha laiah khan BC 607 ah Antiochus palina Epiphanes-a'n Suria lal sual tak maiin Juda-te temple dinna maichama. Juda tena an ten em em mai vawk a hlan dan te. Chumi hnuah chuan Makabia hova Juda ten an rawn beih chho va, Juda tena zalenna an rawn hmuh tak dan chanchin kan hmu. Heti khawpa Jerusalem khawpui ropui tak mai leh chanchin ngah tak mai hian Lal Isua a hai avangin he Jerusalem khawpui hi a chhe ta duai duai mai a nih chu mawle. Unautu ropui viau a kan inngaih lai te, tha ve viau a kan inngaih lai te, sang ve viau a kan inngaih lai te hian Krista kan hai a, Thlarau Thianghlim fan lai ni kan hre lo a nih chuan kan ropuina hi chuai thei. Kan mawina hi chuai thei, kan mawina hi Isua chauh a ni. Kan ropuina hi Isua chauh a ni. Kan thil tih theihna hi Isua chauh a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Lal Isua lo chu mawina dang kan nei lo. He Jerusalem khawpui pawh hian hetiang khawpa ropui leh chanchin ngaihnawm nei hi Kum thum chhung lai mai kha an an hual ta a. AD 68 atanga AD 70 khan an hual ta a ni. AD 68 ah Vespasian-a sipaiten an hual a. AD 69 ah Centius Gallus-a sipaiten an hual a. AD 70 ah Rome General Titus-a'n Jerusalem khawpui hi a rawn hneh ta buai mai ni. Kum thum chhung an hual rilṭam a, pawn lamah ei tur an dap ngam lo. Jerusalem khawpui chhunga ei turin a daih lo. Hmelma pawn lamah an awm vek an chhuak ngam si lo va. Chanchin ngaihnawm em em helaiah te pawh hian a awm. Chu chu lawm chanchin tha luk a ziak bung 19 chang 41 atanga 44 kan chhiarah khan kan hmuh engtin nge Luka khan a rawn tih kha. Tin a thlen dawn a ruaiin khua chu hmuh a ṭah chhan a. Aw nang lul hian tun chhung hian thlamuanna tur thu hi lo hre teh hram la. Thlamuana tur thu hi lo hre teh hram la. Nimahsela tunah zawng i hmuh theih loh nan a inthup tawh si. Lal Isua hi kan hmuh theih lo tur hian a inthup ve mai ang tih hi va hlauhawm em. Tunah hian chhungkaw tinte, mimal tinte hi Pathlarau Thianghlimin min fang a, min kal tlang mek a ni tun hunah hian. Hetih lai hian thlamuanna thu hi kan hre lo a nih chuan Lal Isua'n min ṭah chhan ve mai ang tih hi China hian a hlauhawm hle in ka hria. Jerusalem Lal Isua'n a ṭah chhan i ralten i velin lei kulh an siam ang a, Isua thusawi hi dik a nia aw. Jerusalem khawpui chu an hual ta. I ralten i velin lei kulh an siam ang. Chumai chu lo engtin nge tih kha i fanaute nangmah nen leiah an paih vak ang che. I chhungah lung in tiang reng reng a awm lo vang. An fan lai che i hriat lo avangin chutiang ni te chu i chungah a lo thleng a ti a ni. Lal Isua fan lai ni hriat loh hi a va hlauhawm em! Jerusalem a khawpui ngei pawh khan a ropui tehlul nen ti rawh u, Lal Isua'n a fang thin a ni tih an hre lo va, Lal Isua aw an hre duh lo va, a lungphum nen lam khan Jerusalem kha Titus-a khan a ti chhe vek a ni an ti a ni. A va han rap thlak em, Lal Isua hriat loh hi. Unautu Zainah hian Psalm 73 chang khat atanga chang thumah a lo thlen dik zia engtin nge a sawi. Jerusalem hi lungchim khawmah an siam ta. I chhiahhlawh te ruang te chung leng sava te chaw an pe a. Anmahni phumtu tur lah tumah an awm si lo a ti a ni. Lal Isua sawi chu lo thleng dik ta a. Jerusalem velah chuan an thisen chu tui ang maiin a paw zei zuih mai a. Anmahni phumtu tumah an awm si lo va. A chhan enge kan tih chuan Thlarau Thianghlimin a fan lai an hre lo. Lal Isuan a kohna ri an hre duh lo. Lal Isua sawmna aw an hre duh lo. Zaina hi nunaute u, he hun kan neih mek leh hun khir tak kan neih mek karah hian Thlarau Thianghlimin min sawm a, Lal Isuan min sawm a, Thlarau Thianghlimin min fang mek a nih hi. Hei hi kan harpui lo a nih chuan kan tan a pawi khawpin ka ring a ni. Chhungkua te pawn inzirtir thar leh ang. Pathian ṭina thuruk inzirtir thar leh ang. Kan tan far thing a lawng tuk hun a ni tlat. Khawvel hun i han thlir ila, thil tam tak hi khawvel hian kan nei tawh lo maithei. 137 thu-ah Kan hmuhah chuan changkhat atanga changriat kan hmuhah Israel fate Babulon lui kamah an thu a. Babulon lui kam an awm lai chuan an ngai ber chu Jerusalem khawpui a ni. Babulon lui kamah kan thu a ni, kan tap thin, Zion kan ngaihtuahin. Tichuan lui lai tuipui sut hlah te chuan kan tingtang kan bang a. Sala min mantu ten hlasa ah min ngen a, min tira theitu ten hlim ah min ngen a, min ngen si thin. Tunah pawh hian min tira theitu hian hlim turin min ngen a. Krista tel lo chuan kan hlim thei lo a nih hi. Lal Isua tel lo chuan kan hlim thei lo a nih hi. Thlarau Thianghlim tel lo chuan kan hlim thei lo a nih hi. He hripui karah hian hlimna ngawt dan a awm lo. Harsatna leh tuarna karah Krista nen lo chuan hlim ngawt dan a awm lo. Salah min man a, kan che thei lo va. Hmangaihte kiangah kan awm thei lo va. A va hahthlak em! Babulon lui kamah kan tan a nih hi ti rawh u. Mahse, Jerusalem khawpui an ngai a. Aw Jerusalem, ka hriat reng loh te chuan ka lei hi ka dangah bet tlat sela, ka kut ding lamin a thil thiam theihnghilh rawh se, an tih an Jerusalem khawpui kha maw? Lal Isua a hai avangin a lo chhe tawh si a, Israel te tanah hian a va mang an thlak dawn em? Unautu Zainah pawh hian kan innghahna Krista lo ni rawh se, kan himna Krista lo ni rawh se. Chu Thlarau Thianghlim chuan Zainah hian chhungkaw tin min fang nawn leh rawh se. Thlarau Thianghlim fan lai ni hi kan hre lo a nih palh hlauh chuan a pawi dawn em mai. Lal Isua fan lai ni an hriat loh avangin Jerusalem khawpui hlun chu a lo chuai a lo chhe ta ruai ruai mai a. Fakna la siamtu chuan engtin nge tih kha, Aw Jerusalem, Jerusalem, khawpui hlun an fan lai che hre lovin maw tuarna rapthlak i tuar hi van khawpui lunglai a na ngei a ti a ni. Van lunglai khi a na a ni ti rawh u. Chuvangin zaninah hian Lal Isua thuchah hi kan ngaih pawimawh a vawn em? Lal Isua thuchah hi kan ngaih pawimawh loh chuan zanain Isua thuchah hi kan ngai pawimawh em? Kan eizawnna kan khawih duh danah te, chhungkua kan nun honaah te, nitin nun kan hmannaah te hian Pathian hming lam ve si hian mahni duh zawng hlir hian kan lo tlan em? Zanai leng zawng zawng hi ngaihtuah chian a pawimawh hle mai. Tita pungkhat chang 16 ah chuan Pathian hria an inti a, tenawm te, thuawih lo te, thil tha lo tinreng tih kawnga Pathian duh loh zawng te an ni, an thil tiin an phatsan si. Lal Isua hi kawrah kan hmang a nih chuan a pawi dawn. Nangmah leh nangmah i inbum a, i chungah meiling i khawl khawm mai deuh chauh dawn a ni. Chuvangin unautu Zainah hian he hun thim khawvelin kan tawh hi maw? Lal Isua kan hriatna tura hun tha ber lo ni rawh se. Lal Isua nena kan len dunna lo ni rawh se. Amah nena kan inpawlna lo ni rawh se. Chhungkua kan harhna lo ni rawh se. A pawimawh hle mai ti rawh u. Kan thil tih hian i phatsan lo vang u. Pathian lakah hian tenawm i ni thar leh tawh lo vang u. Suala tlukna kha a na tawh em mai Pathian tanah hian Thlarau Thianghlim hian Min fan hneh lo thin vang em mi? Sual hua Pathian kan nei tih pawh hi kan hre tawh mang lo nia mawle. Mahni chak zawng leh mahni duh dan zawng zawng hian kan khawsa ta ringawt emaw tih mai tur khawpin tunah hian khawvel ngaihsanna tual zawlah kan awm ta. Unau tun sainah hian kawngkhar thar a inhawn a ngai a ni. Aw kul kawngka te u, in lu chung kha lo chawi sang ula, nangni kawngkhar hlun te u, lo in hawng mawlh teh u, Lal Isua lo luhna turin lo in hawng mawlh teh u. Zanai nei a pawimawh hle mai, kawngkhar thar a inhawn a ngai a. A nihna dik takah chuan kan ringtu nunah pawh hian nitina kan kawsaknaah pawh hian midangte tih chu kan ngaithiam lo va, mahni thil tih chu sual a nih pawn kan inngaidam leh si a, Pathian a lawm ang em tih hi ni pawimawh lai chu ni. Chuvangin Saninah hian he thlarau thianghlim min fanh lai ni hi unaute u kan hriatchhin a van pawimawh em? He Pathian Thlarau Thianghlim hian min fang a ring lo mai thei. Hetiang anga hun tha pawh hi kan nei lo mai thei. Mahse keini erawh chuan kan tisa duh zawng leh kan tisa chakna khawvel thila Mahni kan inchhek a rapawm theihna tur ringawt ngaihtuahna khawvelah kan hmang a. Pathian a lawm ang emaw tih hi zainah hian ka ngaihtuahnaah hian a awm thin. Lal Isua'n kan hnenah thuchah min pe ve ta sela. Aw tun chhung hian thlamuanna tur thu hi lo hre teh hram la aw. Nimahsela tunah zawng i hmuh theih loh nan a inthup tawh si a ti ang tih hi a va hlauhawm em. Lal Isua Krista Haitu nih hi a pawi khawp mai. Jerusalem khawpuiin a hai a, Jerusalem khawpuiin a a tawrh nasat zia chu he Jerusalem khawpui hi vawi tam tak rawk a lo ni tawh a, vawi tam tak suasam a lo ni tawh a, vawi tam tak hnam hrang hrangin an lo luah tawh a, heng zawng zawng eng vang nge Krista an hai a, Pathian an duh loh vang vek a ni. A bak pakhat mah awm lo. Chhungkua hian kan hai a nih chuan nakinah kan thla te thla leh chhawng leh zel turah chuan chhungkua kan ral tawh mai thei. Kan tu leh tu te leh ah chuan chhungkua sawi tlak kan awm tawh lo mai thei. Chuvangin Lal Isuan min ko ei hram rawh se. Lal Isua i chel ding hram ang u. Kan hnena awm ta che i ti ang u. Kan hnen a awm ta che i ti ang u, i sawm ang u. Zanah hian thlarau thianghlim ina min fan lai kan hre lo a nih chuan a pawi dawn si a. Inchhir ngawih ngawih mai ila, duh leh mai ila, zanah hian a thei tawh loh hun a thleng palh ang tih a hlauhawm khawpin ka hria. Chuvang nunautu zanah hian Lal Isua Krista Kan hnenah thuchah min pek te leh amah nena leng dun tura min tih te, amahin a thil engkim mai min ruahman sakna kawngah hian chhel taka kan kal a pawimawh hlein ka hria. Khawvelah hian eng ang hun nge kan tawh chhoh zel dawn kan hre phak tawh lo. A harsa tual tual dawn em kan hre lo. Biakinn dawt te hi engtikah nge a rik leh anga, engtikah nge Pathian biakinah kan inkhawm leh dawn tih kan hre pha tawh lo. Zanah hian mimal a tinte tana tuna hun hi kan tana hun pawimawh ber a ni a. Lalpa kan tana ṭihna hun a ni. Pathian zawn hun a ni e. Pathian tana inpek hun a ni e. Pathian tana in surrender hun a ni e. Chumi hmunah chuan Lal Isua'n chhungkua min thlen chilh ang a, Lal Isua'n mimal nun min thlen chilh ang a, Lal Isua'n keimah hi min thlen chilh ang a. Natna leh harsatna ka chungah lo thleng a nih pawn Amen, Hallelujah tih hi ka pe thei tawh dawn alawm. Chu zawk chu zainah hian kan thlir a pawimawh hle mai. Tam tak hi chu khawvel lamah hian kan chang rei hle te pawh hian ka hria. A chhan chu Lal Isua hi kan luhlul san tlat. Chhungkua te pawh hian Isua thupek hi kan awi lo lui deuh thin hian ka hria a ni. Chutiang chuan vawiinniah hian kan khawsak dan hi a ni deuh tlat. Mahse unautu zainah hian engemaw lamah lo ngai suh aw, cancer in A khawih kher che nghak duh suh. Thihna in a khawih kher che nghak duh suh. Zanah hian Lal Isuan min sawmna ah hian. Chhia leh tha hriatna neia ka la awm lai te, duhthlanna zalen ka la neih theih lai hian Lal Isua'n Thlarau Thianghlim ina min fan mek lai hian chu Isua Krista duh zawng awm tur chuan ama hnena inhlan turin lo inbuatsaih ve teh le. Chu chu a pawimawh hle in ka hria. Damlona tak kan nih hnuah te, A nihna chuan engmah kan tih theih tawh loh hnuah te vanram an kai lovang ka tihna lam a ni lo. Pathian fak ka va chak em an ti a, a tlai tawh thin a ni. Pathian an fak tumna kha a chhan chu natna an chungah lo thleng a, an ban an phar thei tawh lo. A pawi lutuk. Kan tan hian a va han pawimawh em tilo. Chuvangin zan inah hian kawngkhar thar hawng ila. Thlarau Thianghlimina min fan lai ni ah hian Isua aw hre turin i inbuatsaih ang u. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.